Ora tu trauma chuan COVID vaccine lockdown na lawin register lockdown an soyanga Sorkar tu chuak angin lawin register lock vek ngai to thina wangin ain register dan kan soi don ani masabera chuan browser za kan lutanga anoya khuan description a khuan link ka da bokanga khuin click anga chumi hong thiamlo tan chuan heta hian chrome a hang kan han lutanga ta hian covid seal emo covid self registration tin kan search top anga chuan hei self registration ti ron langom hi hi em register tur lai chuni ta hian kan click anga ti chuan ka internet speed chak dana zero in hong rei de mai thaya chak dewa chuan in hong rei lawanga ti chuan hi lo lang ta chuan heta hian kan phone number ke mani man lai ngei kha thei ram chuan man kan tumanga phone number pakhat atang hian mi pathum palizel ain register theia mi palizel ani wangin item chu thei lawani ta hian an phone number kan an chhunga ti chuan get OTP tia kan click anga ti chuan kan phone number a khan OTP message aron thleng don ni ti chuan aron thlen do end do chuan heta homa khan click ta ila message a kan lu tanga hei message button kan lu khan message pa nga in ta hena lo mai anga hei kan honganga OTP for registration ti hi 761171 ti hi ta ti chuan heta chrome hang kan lut lenga chuan ti khan OTP heta hin kan chuluta kan OTP message don kha ti chuan heta hian verify and process ti lo manga kan proceed ta ti chuan he page lo in hong le ni ta hian hei ni chin kan soi to kha mi pali member pali phone number pakhat tan register theia ta chuan kan register tan don wangin register members kan lutanga ti chuan ID proof ti hian hei photo ID proof a hian ta hian Aadhaar card emo Aadhaar card nei lo chuan driving license emo pen card man thei fek ata mi hau hi chu Aadhaar card hi kan nei tlang loan ta kan iwa Aadhaar card thang ta ila ti chuan Aadhaar number kha kan chulut don ni Aadhaar number kan chuta ti chuan Aadhaar kan hming chuan ang che hang kan chu lenga chuan mi pa ngai kan ni meichia male or female kan thlang lenga ti chuan ta hian year of birth in tia year of birth a hian kan pian kum che kan chuang chuan register kan tianga ti khan kan in register fela ti chuan heta hian hei schedule ti kan dong kan thleng ta he schedule hi vaccine kan la kam tur mun kha khoi mun nge ni ti kha kan thria ta ngai ta chuan schedule alutila ta hian search by pin ti lo manga sei ha kan don ni chuan sei ha pin code ha kan chu mai anga 796901 ti khan search kan tianga ta hian sei ha noya khan center than tur lo ta si ha main center ti oma bolpui main center ti te ta han kan lak na mun tur ha kan thlanga chuan hi atira chuan an open ngal thin lawa an lak ni tura khan appointment date kami vaccine lak ni turang kha office lampang khan ti felangai thin te chuan hei kan thlanga antinan se main center ni chuan kan thlanga chuan ta hen hei date and timing alom le ta date and time kha kan tu kan thlang the ta kan click zo a helai the anoya hian helai box chhunga thilin zek ang che hi kan chu ve ang capital ni chuan capital small letter ni chuan small letter vekin inang che chen kan chu tur ani a ti chuan confirm kan tianga ti chuan hei aron thleng ta ni hi kan message a chuni ta du chuan he page hi heta tang hian download theia chuan kan download anga ti khan download click ani maya chuan office na kami ge vaccine kan la don na mobile hin chai reference ID number hi ni ta helai reference ID ti hi
chu message pon kan dong thawanga heta message a khan lut le ta ila ma vaccine lak ni tur kha hi ma mo tak khan ta ni hi he message atak hi office lampang in vaccine petu tuna an share du thin khani wangin hi delete lo tur ani a no da that tur ani ole khati zong kha tun chuma ta na video kan buatsaih le theih chu lo ni sera a hnuai link a ko description a khon link kan da ti chuan tuta tangchana lu theinga tin google tang khana search thei pokang heng ba ka hian share bel du kan nei ni chuan comment lama kan sei bel zel don nia